India 30-06 rifle kha a ni a, video hmasa ber zawk awm tak a nia. Tlem te kan sawi mai mai a, hmasain sawi angin 30-06 kan ti mai a Mizo chuan sap ho te hi chuan 30-06 hi an ti mai a, 30 chu a caliber hming 30 caliber a ni mai ta, 06 kha chu an siam kum ah 30-06 kha an hmuh chhuah kum kha a ni mai ta. Chu chu India pawh hian an siam ve a sporting rifle a zia reng khawp mai a, a barrel hi hemi thleng chiah hian inchi 20 chiah chiah a ni ta a, chuan hemi a block lai bik hi chu aircraft grade aluminium a rawn hmang thung ta a, chuan model hi chi hnih ang reng deuhin an then ve a, pakhatah chuan. Magazine munga leng leh muthum leng a awm a, muthum lengah chuan magazine kan thun hian tan a rual tawk chiah ta. Hei hi munga leng a ni a, tlemin a nuam ve ta hlek a muthum ngawt ai kha chuan. Chuan tah hian safety a awm a, tah hian hmeh chhoh leh tur a ni mai a, kan load a, safety a awm a tah hian magazine phelh dawn hian hetlamah khian tah hian hmeh tur a awm bawk ta, hei hi a bolt release na kha a ni mai a. A silai ngawr ngawr hi chu a zia ve tho a, amah chu han khawih vel leh chelek velah chuan foreign te chu tluk lo deuh a, a man pawh a inthlau a kan ram angah chuan amaherawh chu a mu tha hman chuan foreign ho pawh hi a el pha khawp a el pha ve khawp mai rin aiin hman tlak ve tak a ni. Tin tunah hian a mu hi chi thum ka hmang a, amaherawh chu chi thum chi thum hman reng hi a rem dawn lo a, pakhat hi a tha ber hi ka thlang dawn a. Engemaw mai mai a hman tur angah chuan India kan leng a, a mu hi ih a mu hi tunah hian Federal 150 grain, S&B 150 grain leh PPU 190 grain ka hmang ta a, a tlangpuiin FPS hi 2000 zariat chho vel a ni fur a, a chiah chiah kha chu ka sawi thei ta lo a, ka en loh chuan. SNB leh Federal hi soft point a nia, hei chu a hmingin soft point a awm ve tawk tawk a, long range ah tlemin a zia deuh ang a, PPU hi long range a zia ber tur a ngaih a nia, a zia pawh a zia deuh ber a tuna test ah hi chuan. Chuan heng ho hi SNB hi. A hmawr hi awk lian ta, awk lian deuh awm a, chu chu suan nem suan nemin an chhung lut ta, kha kha a per a pen expand tha bik ta, heng hi chu hunting nan ang chi te emaw ah chuanin entir nan mai mai ah heng te nei hian mihring in kap ta ila hei hi an fe zawh dawn a ni, a mu hi parh rang bik dawn a, heng hi chuan tlang phek phek dawn ta avang khan. Hei chu na thak thak viau tur a ngaih a ni. Tin, kan load chhin anga hei hi kan ti tlu lawk nge, a tlu duh em mai hian tlu vek sela. A smooth ang reng reuh khawp mai a. Load chhin anga A dangah hi chuan tikhan tha deuh deuh hian a kal mai ta a mu a mu pawh a inpawh tawh pawh hi maw amaherawh chu tuna ka lei ve chho ah hi chuanin hemi federal hi tha lo tlat mai a heti ang chi nawr tang kha a awm leh thin a hemi hmawr hianin su lo tur chu a ni a amaherawh chu a su tlat ve mai a khan nawr lui deuh hianin heti lai hi a lo rang ve leh thin a, chuvang chuanin a Indian hi a lang deuh aniang ti mai ang, tlem hian an finishing hi a tha tawk lo ve deuh a, a silai hi. Ih ram dang ngaihtuah chuan mahse magazine atanga han load ding chuanin buai leh tawh miah lo a tihian a mua a mala han load ang chi ah khanin a buai duh em em a hian a magazine atang chuan engmah a buai chuan lo a feed tih leh hlak hlak tawh ta. Buaina kha chuan chuan a ni. Amah hrim hrim mai chu foreign te ho ngaihtuah chuanin ih a man te pawh a inthlau a, amaherawhchu accuracy ah hian long range hi hmang reuh em em mai a, 50 meter ah chauh ka zero a. Thiante chuan ka ti nge hetiang rifle ve sia 100 meter tal lo te chu an ti a, amaherawhchu a ngai miah lo ang a. Scope leh barrel in relate dan a zir hianin a drop dan kha danglam ta. Chu chu video dawt dawt leh ah a zero na video ka dah turah hianin kan dah lang anga meter 100 leh meter 50 zero kha a drop kha inang lo ta. Meter 50 zero khan a drop kha a danglam daih a, meter 100 ai hianin hold a ngai tlem a. Chu chu ih a chang in ka rawn ti lang chhin dawn ni. Zavai khaikhawmna ah chuanin a mu tha hman chuanin a kah pawh a zia khawp a, ih long range pawh a ngam reuh zek a, dawt leh ah chuan kan kap tawh tur a ngai ang aw. Hetia han chuan sawi hmaih bak a awm a, engtin nge ka sawi deuh khan ih style pahnihin an siam a, pakhat chu magazine tawi leh magazine sei ka tih kha a ni ta a, pakhat leh chuan a bat hi a ni hemi ih kan dar nghah chhan kan biang nghah chhan hi scope vuah tur hrim hrim hi sap deuh a rawn siam a awm a. Pakhat chu open sight, iron sight deuh a hman tur a siam a awm bawk ta tlangah hian iron sight a hman tur kha hei hi a kul hra deuh bik a, tian dik deuhin iron sight kha a hmuh theih a, chuan scope vuah ngei ngei tura siam zawk a awm bawk a, chu chu Hei hi a rawn sang deuh a, chung ho ah chuan a iron sight a hi bih ngaih nam lo a ni. Hetia kan bih hian heti vela bih hi ngai a, hei hi a ngil a san lutuk avang khan scope hisap deuh deuh an siam avang a rawn dah sang ta hei hi ih pakhat ah chuan chuan pakhat zawk ah chuan sawi ang khan hei hi a kun thung a, pakhat ah a ngil thung a, chu chu ih lei dawn pawn kan hriat ve ngai a. Open sight, iron sight ho kan hmang dawn nih chuanin a ngil deuh zawk kha chu a hman theih lo a ni. Hetia kan zawk tih hi ngai a ni loh chuan a hmuh theih loh a. Hetiang anga 30 caliber record nan kut kah kha chu a ngaihnawm bawk si lo a, chuvang chuan a kha kan lei dawnah pawh khan tih a ngai a, an zawrh dawrh han lak tawp ang chi kha rem lo a. Hetia bih a iron sight nuam deuh a bih theih leh hetia bih ngai hi a awm a ni chu. Pakhat kha chu scope ngei ngei tur hrisap a rawn siam emaw tih mai tur khanin ih a rawn kun leh kun lo kha awm avangin ka kha kan lei dawn a nih pawn kan thlan uk ve hlek a ngai dawn a ni. Chuan video dawt leh chu a sawi tawh ang khan a kan a tih hian kan tum tawh maw. Kan kap pawh dap dar ang chu a inthlan tum deuh hlek a, a ring lutuk a, dai hnai huai deuh hlek a chi ni lo a tlem a han kalsawn deuh loh chuan a mar chu kan kalsawn vang vang mai chu nuam kan ti ve si a, phone ni se i pu tawh ang aw.